Pathian rinawmzia kan Bible ina a tarlan bung leh chang thenkhat te zaninah chuan kan ngaithla ho leh dawn a ni. Awle, lo chhiar tan dawn ang. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuana nunna an neih zawk nan. Johana bungthum chang 16 na. In samzaite lam pawh hi chhiar vek a ni asin. Hlau suh u, chawngzawng tam tak aiin in hlu zawk a ni. Luka bung sawmpahnihna, chang rukna. Tin, Lalpa chuan a hma lamah chuan a kal pel a. Lalpa chu, Lalpa chu, Pathian lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna leh thutak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin, thiam lova ruatte chhuah mai ngai lo, pate khawlohna avanga fate, fate fa leh te, chhuan thumna leh chhuan lina thleng pawha hrem thin chu tiin a puang ta a. Exodus bung 34 na. Chang rukna atanga chang sarihna. Pathian chu dawt hmang mihring a ni lova, inlamlet hmang hringfa a ni hek lo. A sawi tawh chu a ti lovang em ni? A lo sawi tawh chu a ti puitling lovang em ni? Number 23 na, chang 19 na. Chuvangin, Lalpa in Pathian chu Pathian a ni tih hre rawh u. Pathian rinawm. Amah hmangaiha a thuzawmtu chunga chhuan sang thlenga thinlung leh khawngaihna nghat renga amah hotute tiboral tura anmahni chung la la a thung rul ang. Chuvangin thupek te, dan te, rorel te zawm tura vawiina thu ka pek che u hi in zawm tur a ni. Deuteronomy bung sarihna. Chang kuana atanga chang 11 na. Chhel tak leh huai takin awm ula, ṭih suh ula, ani chu hlau hek suh u. In hnena kal a chu Lalpa in Pathian a ni si a, a ti thlawn lovang che u a, kal pawh a kalsan tawp lovang che u. Deuteronomy bung 31 na, chang rukna. Lalpa chu a thain a dik a ni. Chuvangin misualte chu kawng a entir ang. Thuhnuairawlhte chu rorelna felah a hruai ang a, thuhnuairawlhte chu ama kawng chanchin a zirtir bawk ang. A thuthlun leh a thuhriattirte zawmtute tan chuan Lalpa kalkawng zawng zawngte chu ngilneihna leh thutak vek a ni. Psalm 25 na. Chang riatna atanga chang sawmna. Aw Lalpa, ro mi rel sak ang che, rilru tha tak pu in ka awm si a. Aw Lalpa, mi enfiah in mi fiah la, ringlel hlovin Lalpa chu ka ring bawk a, ka rilru leh ka thinlung hi ti thianghlim ang che. Psalm 26 na, chang khatna atanga chang thumna. Nang chu ka lungpui leh ka kulhpui i ni si a, chuvang chuan i hming avangin mi hruaiin mi kai ang che. Ka awh nana a ruka len an phah lakah hian mi hnuk chhuak ang che. Nang chu ka kulhbing i ni si a, i kutah ka thlarau ka kawl tir e. Aw Lalpa, thutak Pathian, nangin min tlan ta. Psalm 31 na, chang thumna atanga chang ngana. Lalpa chu a dik a, a thil tih zawng zawng chu rinawm taka tih a ni thin si a. Psalm 33 na chang lina. A thlain a khuh ang chia, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phaw te leh phaw lian a ni. Psalm 91 na chang lina. Amah ṭihtute chu ei tur a pe a, a thuthlun chu kumkhuain a hre reng ang. A thiltihte thiltih theizia chu a mite hnenah a lantir a, hnam tin rochan chu anmahni pein a kut thiltihte chu thutak leh rorelna fel a ni a, a thununna thu zawng zawngte chu a rinawm a ni. Psalm 111 na, chang ngana atanga chang sarihna. Aw Lalpa! Kumkhua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a. I rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang, leilung hi i ti nghet a, a awm reng a ni. Psalm 119, chang 89 atanga chang 90. Aw Lalpa, ka tawngtaina hi ngaithla la, khawngaih ka tilna ah hian beng lo chhi la. I rinawmna vang leh i felna avangin mi chhang ang che. I chhiahhlawh chungah hian rorel suh ang che. I mithmuhah chuan mi nung reng reng thiam chang an awm dawn si lo. Psalm 143na, chang khatna atanga chang hnihna. I ram chu chatuan ram tur a ni a, i thuneihna chu chhuan awm chhung zawngin a awm reng ang. Lalpa chuan tlute zawng zawng chu a chelh reng thin a. Kun ngawih ngawih a awm zawng zawng chu a kai tho thin. I thil siam zawng zawng mitte chuan an nghak thin che a, nangin a hun takah an chaw i pe thin. Psalm 145 na, chang 13 na atanga chang 15 na. Aw Lalpa, nang chu ka Pathian i ni a, ka chawimawi ang che a, i hming ka fak ang. Thil mak tak hmasanga remruat te chu rinawm tak leh thu takin i ti si a. Isaia bung 25 na chang khatna. Lalpa Israel ho tlantu leh an mi thianghlima chuan mite hmusita hnam ho ten riauva roreltute chhiahhlawh hnenah chuan heti hian a ti, Lalpa rinawmna Israel ho mi thianghlima Nangmah thlangtu avang khan lal ten an hmu ang a, an tho vang, milian te pawhin chibai an buk ang, tiin Isaia bung 49 na chang sarihna. Tih borala ka awm lo hi Lalpa zahngaihna a lo ni. A lainatna te chu a kang ngai loh avangin A thar zel thin tuk tinin i rinawmna a ropui e. Ṭah hla, bung thumna, chang 22 na atanga chang 23 na. Lalpa chuan heti hian a ti, Zion lam ka lo hawi leh ta a, Jerusalem laiah ka cheng ang. Jerusalem chu thudik khawpui tih a ni tawh ang a, sipaite Lalpa tlang chu tlang thianghlim tih a ni bawk ang. Zakaria bungriatna, chang thumna. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua a tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawna thiam chantirin an awm a. Pathian dawhtheihna a hmanlai sualte haidera an awm avang khan Pathianin ama fel zia entir nan Krista Isua chu a thisena rinna avanga sual thupa chawina ah a ruat a, tunlaia a fel zia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantirtu a nih theihna turin Rom bungthum chang 23 na atanga chang 26 na. Krista Isua a Pathian khawngaihna in hnena pek avang khan inchung thu ah Pathian hnenah lawmthu ka hril fo thin. Engkimah, thusawi tinrengah leh hriatna tinrengah amah ah chuan tih hausaka in awm thu ah khan, Chutiangin Krista thu ka hriattir chu nangmahniah tih ngheh a a awm kha. Chutichuan kan Lalpa Isua Krista inlarna nghakin thilpek reng rengah in hlawhtling lo lo ve. Korin thawn khatna, bung khat, chang lina atanga chang sarihna. Chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chutilo chuan a tlu dah ang e. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lovang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Korin thawn khatna, bung sawmna, chang sawmpahnihna atanga chang 13 na. Tin, remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim che u rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a puma humhimin awm rawh se. A kotu che u chu a rinawm a, tih pawh a ti bawk ang. Thesalonika thawnkhatna, bungana chang 23 na atanga chang 24 na. A tawp berah chuan unaute u, Lalpa thu hi nangmahni zinga a awm ang khan pungin chawimawi a a awm leh theihna tur leh mi luhlul leh misualte laka kan him theihna turin min tawngtai sak rawh u. Mi zawng zawng chuan rinna an nei vek si lo va, amaherawh chu Lalpa chu a rinawm e, ani chuan a ti nghetin misual lakah chuan a hum ang che u. Thesalonika thawn hnihna, bung thumna, chang khatna atanga chang thumna. He thu hi a rinawm a ni. A thihnaah kan thih tawh si chuan a nunnaah kan nung bawk ang. Kan tuar chuan a rorelnaah ro kan rel ang. Amah kan phatsan chuan ani pawhin min phatsan ang. Keini rinawm lovin awm mah ila, ani chu rinawmin a awm reng a ni. Amah leh amah a inphat thei si lova tih hi Timothea thawn hnihna, bung hnih, chang sawm pakhatna atanga chang sawm pathumna. Chhung tin hian puipa tu emaw tal an nei theuh si a, engkim puipa erawh chu Pathian a ni. Tin, chumi hnua thu la sawi turte hriattir nan Mosia chu Pathian chhungte zawng zawng zinga rawngbawltu-ah zawng a rinawm ngei a, Krista erawh chu Pathian chhungte chunga fapa-ah a rinawm a ni. A chhungte chu keimahni kan ni. A tawp thlengin kan huaina leh Kan beisei chhuanna hi nghet taka kan vawn tlat phawt chuan Hebrai bung thumna, chang lihna atanga chang rukna. Chutichuan mite tan sual thupa chawina siamsak turin Pathian lam thlahte chuan puithiam lal ber Mi leinat thei leh rinawm tak a nih theih nan engkima a unaute anga lo awm chu a tan a tul reng a ni. Amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar tawh avangin thlemna tawkte chu a tanpui thei a ni. Hebrai, Bunghnih chang sawmpasarihna atanga chang 18na. Kan beisei thurin hi nghing lovin i pawm tlat ang u. Thutiamtu chu a rinawm si a. Hebrai bung sawm chang 23 na. Amaherawh chu Kristian a nih avangin tuar sela, zak suh se. Rorelna chu Pathian chhungteah hian tan a hun tawh si a. Tin, keimahni mah a tan hmasak chuan Pathian chanchin tha Thu zawm lo te tawpna chu engtin tak ni ang maw? Petera thawnkhatna, bung lina chang sawm parukna atanga chang 17na. Amah erawh chu, amah chu engah a awm angin keini pawh enga awm kan nih chuan kan inpawl tlang a. Tin, a Fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlenfai sak thin a ni. Sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a. Thutak chu keimahniah a awm lo a ni. Kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Johana thawn khatna, bung khatna, chang sarihna atanga chang kuana. Johana chuan Asia rama kohhran pasarihte hnenah chuan, Awm mek a leh awm tawh a leh lo la awm tur a hnen atang te, a lal thut phah hma a thlarau pasarih awm ho hnen atang te, Isua Krista thuhre turin awm tak, mithi zing ata piang hmasa ber a leh leia lalte roreltu hnen atang te chuan khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Min hmangaih a, a thisenin kan sualte laka ta min tlan chhuak a. Thupuan bungkhat chang lina atanga chang ngana. Lalpan a Bible chang kan tih rik te kan za tan mal min sawmsak leh theuh rawh se.